kumin chang ni som ni ka vel Sunday school ni beginner tanga junior inan zir tu Christian no pang dan boy then ni na kan soi zui le anga then kan na kan Bible share le tong try te midang ne na kan nom ho na ta na dan boy kan riat tur te kan zir to a then ni na chuan Christian no pang ten sung ko le kong rang tanga dan boy kan riat tur le ngai poi mo tur te kan zir ho ve thung do na ngun takin kan lo ngai tha le fik don nia in sung dan boy in pakata cheng ho te hi chung kwa kan ni a nu te pa te fa te chung kwa kan ni a chung te chu in mangaya in tran pui ton theu tur le hlim taka pathian be ho tur kan ni in chung dan moi kan soi zuinga nu le pa te za le thu oi kan nu le pa te hi englai po ha takamin en kolamin duat em tu te kan dam lo po tlai war min om pui thin tu te an ni a leya kan pathian mu thei chun an chu kan nu le pa te hian nia an hlu tak zeta kan za em turani chu wangin za takin kan nu ka pa tia ko turani a mol biak lo turani a an minga ko ve bol te phe chu ti mia lo turani a vin tak le tong moi lo phe chu an nu le pa te biak mia lo turani nu le pa ten thu tha min thil thina chang phe chu min hau boka chung te chu min huat wang ani lova min mangai wang ani ti hriat tur ania thin rim lo tur ani khoya po min tir na pianga nu le paten min tir na chuan nial lovin kalzel tur ania chu taimak zikna te po ania nu le pate kan soi boy na te po ni ti hria ila nu le pate eng na thok po ni sela za pui lo tur ani na noi nung nia kan ngai te po thok sela za pui lo tur ania mu sit reng lo tur ania mi zinga kal pui du lo te an ming bo soi ngam lo te hi ke ni Christian no pang te chuan kan ching ve tur ani lo nu le pa za le choi moi hi ke mani ta na tha a pathian mal som na ani a dam rei na te hlo thlin na te ani bokani pathian thu chuan no pang te u eng ki mai nu le pa da thu zom ro u chu lal pa chuan alom sia ti in min thrilani chung te chan pui kan la te ma wangin chung te kan chan pui thei lo mo kan in ti mai thei ma se chan pui thei dan oma chung chu an sei don ani thu oi te zinga ma taka thoa chong trai thin te ti tur min thrila piang thata ka kan ti thin te le khazir te mani ti thei to mani tho thei to kan lo tho ve te hi chung te chan pui thei dan chu ni reng mai ani nu le pa te phal na le an rem ti na chavin TV te computer te mobile phone te hi khoi thin tur en thin tur ania nu le pa te phal lo chuan ti lo mai tur ani nu le pa ten TV en le phone khoi an phal lo wanga nor ching te nom ve thinem aza thla ka ni te ro nuar thin in omem aza thla ke me ma nu le pa ten an phal lo chuan la ti lo mai tur ani an phal huna an ti le mai don ani ten kan korte kan ha kan phel le a kan in khual te lem na man ruwa toy si tang te po in thiam nan kan panga le khabu kan siara acha chuan kan da dar nuai thin ani chung te chu kalsan top tur ani lova kan man zo huna da fel le thin tur rem fel le thin tur ani a chu Christian no pangte ti dan ani so ye hun ta ka i a tha a Yesu naw te chuan choi du lo wanga thin rim te norte an ching ve ngai lovani u naw chen pui de bul om dan moi kan soi le anga pathian thu chuan ngai te u naw de in ngei diela om khom mi ava tha in ava nuam em atia ke ni Christian no pangte Yesu Paul te Yesu naw te po kan u naw chen pui te nen mangai ton diel om khom turin Yesu an min du ani chu wang chuan in nial te in ti thin rim te hi kan ching ve reng tur ani lo u naw te na in ti thin rim in sual te kan ching ve tur ani lo u naw te na khut in thlak te le in vel te ti hau lo tur ani a kan lungoi lo po in that taka soi thin tur ani u naw te tan kan thil phal tur ani a ti chuan kan in ngai na sotanga kan in mangai sot don ani kan u te kan kovin ka u ti tel si hi moya in tinan ka umami ka umama umami ti moa
in ko thin hi a tha khop ani mani u te hnial lo tur ania an thu oi tur ania thil thalo min ti tir ngai lova thil tha min thil thin awangin an thu oi em tur ani tin u te point kan nau te kan di manga kan duat em tur ani boka tran pui an ngai na po kan tran pui thinanga kan veng tlat thin tur ani u nau chu trong kam moi lo taka in hau lo tur ani a mel chepa mil chenu ti te chuai trong kam moi lo te po chu omang chu tiang in hau lo tur chu ni u nau chu in mangaya in duat tur in ngei em tur tina ani chu pi le pu te bula om dan moi bible in pi le pu te mangai chu alom zong ani ya pathian lom zong ani ya athia no pang fel om dan moi hria ni kan du chuan pathian du zong kan pi le pu te mangaya duat le tan pui hi kan ti tur poimo tak chu ni a chan chu kan pi le pu te chu an chak to lova an tara chuwang chuan kan tan pui an ngai ani an bing te tha to lova an bing te chak to lova trong pon thra thei to lova thil min zot non le thin ani poin ani nom ti mai lovin zaidam takin kan thil non le thin anga chu chu an ma ni kan than puina ani christian no pangten chu tiang chuan an ti thin an mit te po an upat to wangin lo fia to lova an ngai thak du zong te po chiar sak thin tur ani an ma ni an chiar hlei thei to lova thil te po an mu hlei thei to lova an zong thina an thil mu lo zon pui te po an tan chuan lo mo me ma chung chu kan ti sak thin tur ani kalte an har sat to an ke te alo chak to lova chuwang chuan kal do na an nei poin kan kai thin tur ani a mamon nei poin kan lak sak zunganga chu kan chan pui thei dan ani tin kan pi le pu te chu kan za tur ani a biak nom na mai tur ni lova nang pitar te ti te hi tong kam moi lo tak ani a kan bang ve tur ani lo duat takin fel takin kan pi le pu te kan be thin tur ani trong ka vin le mu sit na te hian an ril ru ti hreom em thina an mit tu te tla hial the ni chu tianga ti ve lovin christian no pang te chuan kan pi le pu te duat takin kan enkol zok tur ani kom turan nei to lova kholai ten chuak thei ve to lova chuwang chuan an khuwa har em a biak tur ten du ve em thina chuwang chuan an mani kom ngei ula an thian thatak niang cheu an chak to lo wangin insil fai te hi an tan chuan harsa insil fai zung te harsa em to a chuwang chuan an insil tur te po tran pui an nga ya kan tran pui thin don nia pi le pu te hi pitar putar an lo ni to wangin no pangteril ruang hin pu vele to ti kan hriat nga ya an lom zong te an lom du zong te poi thil ho te ni to a chuwang chuan an mani rilutin at kan hlau em tur ani a kan duat em tur ani chen pui dang te bula om dan loi kan chung ko om sa ni lo mun danga kan chung te le midang kan in om ve anom thina chung mi de chu kan en hrang tur ani lova an chunga thatak dengil nei takin kan om tur ani an taning ma kan ui tur ani lova ei tur te in tur te po kan pe ve thin tur ani emania yo pan ni chuan za takin kan bia anga u an tul chuan kan u nga pa tur an ni point kan pa anga an ta na lomom don ani trong kam moi lo le vin taka in ko te hi a thalova in a hau te in mu sit te nat taka in trong khum te hi tu main kan du lova chin ve mi lo tur ani a chang chuan kan in rei lo te om tur mi khwal te po an lo thleng thina an bula fel taka oma tha a mi khwal te chunga kan ti tur kan hriat tur te chu heng te hi ni a mi khwal te an om lai hian nor le tra te in hau te hi chin lo tur ani a za thlak em thina ti hau lo tur ani thil da nan hrelo mai theya chuwang chuan thil da na thil lom na te kan hril thina nga an hriat lo kan hril zel don ani ei tur kan nei ang te po kan pe ve nga ui lovin kan ei tir ve thin tur ani tin an mani kholaman hodonin thatakin kan thla anga thil hon tir tur kan nei ni phe chuan kan hon tir anga an lom em don ani mi khwal te hi kan duat chuan ke ni po mi khuwa kan va mi khwal ve na khan kan thlenin ten min duat ve hun ala thleng don ani in leng te chunga om dan moi kan soi le anga
in leng kan nei donin kong khar an ron kika ani lo point doorbell an ron meta ngai thlang nuam takin lo lu ro u lo leng ro u ti then hi mawi em ani kan chung te an hmu du ni chuan an thutna tur kan ko buanga kan thut tiranga ni chuan an hmu du te chu kan ko sak thuai tur ani naupang then kat chuan nu le patin in leng an nei laia thil lo ngen ten chinga a then te pe chuan lo trapan lo nuar hial thina a za thlak thin hle ani hengi chu om dan mawi lo ni a Christian naupang te chuan kan ching ve hau tur ani lo fel takin kan om tur ani mamole soi du te pok kan nei thina in leng ken om lai chuan soi lowa in sum ri tur ani a mamo kan nei po in leng ten ho nuwa nu le patin ne te kan soi chau thin don nia thian te nena kan in kom chuan kan thil nei te ui bik tur ani lova kan man ruwa te kan milem te kan ti set te kan in khul te lemna thil chi hrang kan toys te po man tir ve sel tur ani a te chuan min ngai na nga kan na lo len le khan chak don ani chuwang chuan thian te tan ui kom lo tur thil ui vak lo tur tina ni chu ai upaza hi poimo le maya mun takin kan ngai thadon nia ai upaza hi kan nam je ania alu ema hengte hi kan chin che don nia choi khom na ai upa te chodo masak tir te bar masak tir te hi chin dan moi takani bas chunga le kal khom na ai upa ten thutna an nei lo chuan thutna lo ken na chang hriat turani ai upa te lo tial le in hau pui te mu sit ti thalo le a ku thlak pe chu ti reng lo turani ai upa tin min tir chuan an thu oi taka kal turani a thil thalo le dik lo bai ro chuan nial ngam ve turani a thil thalo te tura min ti lui point nial ngam ve thlat turani ai upa te chu kapi kapu kani ka u kanu ka pa ti in kan ko turani tar te chu an thil khai lai khai sakte an kongkan tur kai te hian tan alu ema chuwang chuan chu tianga tran pui thin tur chu ni rual ban lo te bula om dan moi rual ban lo te hi kan ngai sak tur ani a kan tran pui thin tur ani a kan mu sit tur ani lo biak nom na te chai te mu sit le deu so taka biak te hi kan ching tur ani lova mun then kata chuan rual ban lo te ti nom na ten ching thina lo bol ten ching thina chung chu Christian no pong te chuan kan ti ve tur ani lovani rual ban lo te hian an kum rual pui te bula om duam te pon ti ve thina chuwang kan bula om te pon chak ve thin rin om chuwang chuan an tan thian tha ni kan tum tur ani a an bula kan omanga kan komanga do thei takin kan kom thin tur ani thil zirna te in khom pui don te hian lo tel ve thina maro chu rual ban lo an ni wangin an o te laia miangin an soi ve thiam lo thina chunga te chuan thei top pan chu ve ti hriat tur ani a nui zat lo tur ani a that takan sir zel thein turin lo tran puya lo kom tlang nel zok tur ani mizo pa te chuan pian sualin tlai lu ta nei lo an ti a engti khuna po pian sual thei rengani ti na ni ome chuwangin Christian no pang te chuan rual ban lo te hi duat takin en kolila lali chuan heng ka u nau te ber te zinga mi pakhat chunga in ti chu ka chunga ti in ni minute don ani trong kam moi mi tu po nui chunga biak thin hi moya chuwang chuan tumbur chung ni lovin nui sang chungin hlim mel takin mi kan ve thin tur ani aman hun taka chuan khongai takin ti te kalome ti te ka ti pal min ngai dam ro ti te hi amoya kan pang thin tur ani mi boilaya biak lok kan du te kan kalbel don te thin te nen kan in kom khom laya kalson lok kan du te hian min lo ngai dam lok min lo rathiam lok ti te hi man thin tur ani a chu chu tong kam moi ani for mi kan biakin tungei ni ti ngal ngot lovin mani ming soi masak thin te hi moi em ani mi tu po hi engtik nia emo kan tana mi tangkai takan dani theya chuwangin mi zong thatakin biak tur ani bible chuan eng po ni sela inom dan chu Krista chanchin thaner in moi phot ro se tia chu kan thring don nia Christian no pangten nun dan moi om dan moi kan zir tak te kha thengil lovina takin man zui kan tum don nia kha Kovel Sunday School ni tupui kan siat hi chu ni